Sanghal emaw tiin mihringa kap ziaktu Sawmtea. Tuna ka rawn sawi tur hi Sanghnih 15 kum ami kha a ni a, kha kum kha kan indan kum kum lina a ni. Ka fate pahnih leh ka nupui nen kan khawsa a, kan chhang chhe chho tan viau nain hna chu kan thawk thei phian ang lawi a, ka tul em em ngai lo a ni. Hemi kum hian kan khuain kan hlum ram lovah kan ṭhe a, kan hlum ram hi mual inpersan tak tak leh nei rem lo zet mai a ni a, a ram zat ve ai mah tam hi mau hmun a ni bawk. Tin, kan khuain kan ṭhenawm khua, Ngaizawl khua a rihna dep a awm a ni a, kan khua leh Ngaizawl khaw inrihnaah hian Ngaizawl lui kan tih mai chu khawchhak tuipui finin a luang ve bawk. He lui hi a thui lo nain tui a tha a, a lui kuang a remin a chhe vel a rai nuam bawk nen a kam tawn tawn ah hian phai a awm vek mai a, ka pa pawhin helaiah hian buhṭin zahnih vel thar theihna khawp phai a nei ve a ni. Ngaizawl ram hi kan khawram loh ang takin thing chang hmun kawr kama mi phei chu lian tak tak an ni a, Thing zai nan pawh helai ram hi an hmang nasa thin hle mai a, kum nga vel hliam ta pawh khan Burma mi thing zai thin hi thingna delh hlum tawh a ni. Kan lo number in a zir loh vang leh ka ute lo number a that avangin ka pa chuan hemi kum hian an phai chu min siam tir a, phai chungah chuan thlai hmun tur, mau hmun ṭin chanve hmun vel tur kan phai ram chu kan vat ve bawk. Chu kan thlai hmun ri rawn vat ve pawh chu an awm nual mai a, kan bing lutuk bik lo va, tin phai siam ve dang an awm bawk a, chu mai bakah kan ep Ngaizawl ramah chuan bing deuh mai hian chhungkaw pathum vel hian buh hmun hi an rawn nei ve bawk a, kum tir atangin hna chu kan thawk mawlh mawlh mai a, October thla a lo her chhuah meuh chuan thingtlang buh phei chu a rah nasa tawh hle mai a. Vate vengin in tin chu an buai thin a ni. Keini pawn thawh tur em em kan nei tawh lo va, kar tir a ni a, nikhat phai tanga ka haw turin phai thlam kawngkhar ka khar lai tak hian ral lehlam atanga lui kan zawnga pa pakhat rawn tlan dawr dawr ka hmu avang chuan ka thil tih lai tawp meuh chuan ka lo en reng a, chu pa chu a rawn hnai zel a. Kan phai tlang a rawn thlen chuan chiang zawkin ka hmu thei tawh. Ka nen chian chuan kan khaw thenawm pa Padova ni tih chu ka hre thei. An ni chhung hi kan rala buh hmun rawn siam ve kha an ni a, ka bula rawn thlen chuan thaw hlawp hlawp chung hian ka rawn thleng tawk hle mai a, a rawn ti bawrh bawrh mai a. Lo inhre sa ka ni bawk nen kei chuan enge ni ta ka lo ti thuai a, ani chuan Kan lo ah nghal rual an chhuak thin a, silai kan nei si lo va, in tul lem loh chuan zan thum vel riakin min rawn chan sak la ka ti a, a rawn ti a, kei pawh chuan ni e, mahse hei vawiin chu ka haw phawt dawn a, naktuk atangin ka rawn chang ang, engmah thawh tur tul ka nei tawh hleinem ka lo ti thuai a, ani pawh chu a let zui ve leh ta mai a ni. A tukah chuan. Zan ni riah pui tur vel buhfai nen kan phai lam chu ka pan ta a, ka chhuak hma vak lo bawk a, ka zuk thlen chuan zan riah te ka bawl sawk sawk a, ka in ei fel meuh chuan dar thum chu a ri der tawh mai. Lui kan chuan a ral lehlamah Padawate buh hmun lam chu ka pan chho ta a, ka han thlen chuan Padawate thlamah chuan ka lut hmasa a, ani chuan An rawn chhuahna thin lam te min kawh hmuh a, chumi hnuah chuan a haw zui ve ta nghal a ni. Kei pawh chuan sahnu te chu ka bih a, Padova te lo mawng Ngaizawl lui hnaih lam kilah chuan ka chhuk a, thing hmunah chuan ka lut ta a, an vau chhe rawp ka pel dek dek atang chuan Sanghal hnu chu a lo chiar dep dup mai a, ruah tui chu a la hul lo bawk nen, chawhma lama an kalna ni awm tak tak te chu a lo chiar dep dup nghal mai. Ka hnu chu ka nin ka nin a, lo chhunga an luna ni awm chu ka chhui lut a, hmun khatah chuan chiang deuh mai hian Pali panga rual tur hnu hi lovah chuan a lut kalh mai. Mak deuh mai chu buh hmun taka pawh lo chuan sanghal hnu chu an vau sial velah chuan a tawp tlat mai a. Eng pawh ni se, an chhuak tan tur a nih dawn hi tiin chulai an rawn chhuah lan theihna tur vau ding lampangah chuan thingah thangte ka dawh a, ka thu ta a ni. Zan dar uk velah chuan ka thlang maiah chuan sanghal in nawr ngek thawm chu ka hre ta nghal reng a, beiseina sang tak nen ka kap a nih chuan kei ai mahin Padoa a lawm dawn tih hre chung chuan chung sanghal ho chu Vau an sial fai chinah an rawn chhuah hun nghak chuan an thawm chhuahna lam chu uluk deuh mai chuan ka lo en reng a. Darkar fe ka nghah hnuah pawh chuan an thawm awm reng chung chuan sanghal ho chu an rawn chhuak ta mai lo va. Chutianga an awm ta chu mak ka ti hle mai a, ka rim chu an hria mawni aw te ka ti hman rum rum mai. Ka nghak chhuak tawh dawn lo emaw ka tih hnuah chuan pahnih thum vel ni awm tak hian an vau sial bak a hnim chu an rawn ti che leh dat dat thin a, mahse an hmaah chuan lo hnawt thin tu chu an awm nge ni? Mei kawhin vau chhung lam pan chuan an tlan let leh thin a, a hnuah pawh chuan chutiang chuan an awm leh zauh zauh zel. Dar 20 a rikah meuh chuan pakhat mah rawn chhuak lovin an thawm chu a reh leh ta a ni. Ka sachana atang chuan ka chhuk a, kan phai lam panin Ngaizawl lui chu ka kan leh ta a, ka mu ta nghal a. A tukah chuan zingah ka tho va, zan lama sanghal chetna hnu vel chu kan bih leh a, an hnu chu a ngai te tein a lo chiar kawi leh dup tawh mai. Thlam ka pana tlaiah chuan sa chang tur chuan ka chhuak leh ta a ni. Chumi zan pawh chuan zan hmasa ang thoin sa thawm chu a tha leh hle mai a, mahse pakhat mah chu ka chang chhuak leh ta chuang lo. Chutiang chuan zan thum ngawt mai chu ka awm ta, ka thin chu a rim ru teuh tawh mai ni. Zirtawpni zing a ni a, a ngai tein zingah ka tho va, vawiin chu an hnu chhuiin kan pel ngat teh ang ka ti ta a, chaw ka ei khamah chuan ka inak chhuak leh ta nghal a, an hnu chu ka chhui zel a, Ngaizawl lui dung chu lui hnar lam panin an zawh chho zel a, khawi lai maiah pawh chuan an hnu chu a chiar dep dup mai. Nilenga ka chhui hnuah chuan an hnu chu an chhohna chung deuhah a let leh a, Tlai thim thet thet ah Padoa te lo hnuai chu ka thleng leh ta a ni. Sathawm chu ka hre ta tlat mai a, uluk deuh chuan ka ve hnai zel a, vau chhungah chuan sanghal rual chu an lo inzui kual dam dam mai. An innawr khek leh that that thin a, a then chuan buh hmun lam chu an pan chho thin a, rang zet hian an rawn tlan let leh thin. Chutah enge chhan tih chian tumin ka kal hnai ta zawk a. Sanghal ho pawh chuan ka awm ve tih chu an hre lo nge an tih ngai chu an tih chhunzawm zel a, sanghal ho awmna hnuai tak takah chuan ka thleng thla ta a ni. Padova te buh hmun leh ka awmna inkar zim te ah chuan sanghal sawmrual zet chu ka hmu ta. Buh hmun pan chu lo hnawttu chu kan melh kual a, Padoa te vau sial a bak china hnim bukah chuan nghal chang sum sarih zet tur lo ding reng chu ka hmu ta, a tuang chu a ti ding ur ur mai a, a mit chu a chhing suk suk mai bawk. Hai rual lovin chu ngei chu nghal rual ho lo hnawt let tu ni tih pawh chu ka hre thei ta. Mak pawh ka ti ang reng hle mai a, ka silai chu kan kau va, chu nghal chang lam hawi chuan uluk takin kan tin kawh a, ngaw khawk rum rum khawp chuan ka kap ta a ni. Nghal rual ho pawh chu an darh hak mai a, ka sakah kan in chu mak deuh mai hian a lo la ding vu vu mai. A dar a ka silai mu luhna atang chuan thei chu a rawn chhuak zawih zawih mai bawk. Rang takin silai mu ka thun leh a, kah kan tum leh chu chu nghal chang chu a zi tual tual a, mihringah a rawn chang ta thut mai le. Chu nghal chang mihring a rawn chang chuan chiang kelh kawlh hian Min kap tawh suh, min kah leh chuan i nunna in a tuar tawh ang, tunah inkhaw lamah haw nghal ang che, tin, helai buh hmun hi nghal rual ho hian an khawih lo vang a ti a, vau pikah chuan a tek lut ta daih mai. Kei chuan ka thil hmuh chu ka awih lo rum rum mai a, a tak nge a ni tih chu chiang takin ka hre bawk. A hnu deuhah chuan hlauhna in min man tan a, thlam lam chu ka pan a, ka bungrua te ka tel a, ka haw ta nal nal a ni. Hemi kum hian buh pawh ka seng ngam lo va, thingtlang buh aiin phai buh a thar hnuhnung zawk bawk nen ka unau ten min pui hlauh a, min seng zawh sak ta a ni. Helai hmuna sapel ho pawh hian tun thleng hian eng eng emaw han tawn leh zauh zauh hi an nei thin a, tumah a tihnat loh avang leh an hlauh ve deuh vang chuan tuman an thil tawn chu chiang takin an sawi duh ngai lem lo a ni. A thawm hriat vangin thi chhawngin a awm, ziaktu Sawmtea. Siamtu hian khawvel hi engtin nge siam a, a chhungah hian thil inthup engzan nge awm ang tih hi mi te ber atanga mi lian leh fing ber ber te pawh han zawt ta ila, kim taka chhan chu thil har tak a nih mai bakah A hriat kim tak tak thei loh tih hi tu pawn kan pawm tlan ngei ngei ngai thil a ni awm e. Tuna ka thil tawn ka rawn sawi tur hi kum 20 vel liam ta ka tawn kha a ni a, he ka thil tawn avang hian zawhna chhan sen lo leh chhan vek chi lo pawh ka dawng nual tawh mai. Amaherawh chu tun hnu kum pawh thangkhat lian zet a lo lian ve takah chuan han sawi chhuah pawh a chi lohna ka hre tawh lo va. Kei aia an hun lai pawh pasal tha leh ramva chal zawk ka sa lak let fe la tawh te leh ka tawn hriat ai tam tawng tawh thin te pawn Tun hnuah chuan an titi duh ber ber leh an inpuahna tam tak a awm tawh a, chuvanga he ka thil tawn pawh hi ngampa taka rawn sawi ve mai ka ni. Kei hi tleirawl chhuah hlim atanga hmeichhia leh thil dang ngaihven hman lek lova ram lama tap tal thin ka ni a, Hei hi a chhan ni ber a lang chu ka pute ho hrim hrim hian sa kap thei leh sa la thei hi an ngaisang em em a, chuvang chu ni hmiang ka pa te unau ho pawh hi sa lamah chuan pasal tha tak tak hlir an ni a, hei vang hi a ni teh chawk a ni ang chu. Ka ram vah tir atangin silai indaih loh leh hawh kan ngai ve lo va. Chhungkaw pakhat ve lemina kan ngaihsak ber a nih takah chuan kan silai tur pawh ka pa te hian min lo ngaihtuah sak diam tawh mai. Chuvang ringawt pawh chuan ram lamah chuan midang ai chuan kan tal tam zawk awm e. Tha lai a nia, nikhat chu sabual sih kan tih thin mai. Kan khawram chhim lam ramah chuan Sunhlu rah tlan thin sakhi hnu a thar avangin chulai sunhlu chu chan tumin sabual si lam ram chu tlemah ni a la tlang san lai deuh chuan ka pan san ta a. Sabual si hi kan khaw ep chiah a awm a, helai ram hi chuan Helai ramah hi chuan tu pawn sa kap se, a thawm chu khaw chhung atang chuan kan hre ngei ngei thin a. Chuti chuan Sabualsi ram hi kan khua atang hian a hnai vak lo. Kan khawtlang bul thut lam panin ka chhuk ngar ngar a, chutah chuan kawr lian tha deuh mai, awi bir vut mai, kai mumal pawh awm hlei thei loh khawp a rem lo hi kan kan anga, chumi ral chu Sabualsi ram mawng lam chu a ni nghal mai a. A ram hming a put chhan tak erawh a ram chuan chung tlang chung ramah chuan sih lian vak lo a nei ve a, mahse a tui chu luang chhuak tur khawp a tam a nih loh vangin chung lai ruang vel chu a chiah reng mai a. Chung lai chirkar velah chuan sa chi hrang hrang bual hi a awm khuar ke kuk mai thin a, chu chu sabual sih ram tih a put chhan pawh a ni ta reng a ni. Chulai tlang chhip a sih, sabual sih kan tih mai atanga lo phing khat velah chuan sunhlu rah duh deuh mai, a kung pawh ui pum rual the thaw hi hung khat, kung li chu a ding thiang rual mai a, chu chu sakhi chuan an duh em em mai thin a, hemi ni pawh hian chumi chan tuma kal chu ka ni. A ram chu a hlat deuh avang leh kalkawng chu a awm that lutuk lo avang chuan Chulai sunhluamna pawh chu tlailam darli velah chuan ka thleng ta chauh mai a, a hmun ka thlen chuan sahnu chu kan bih kual a, a thar tha ve viau chuan ka hria a ni. Chumi hnuah chuan sunhlu kunga sachahna tur thangte dawhsa ah chuan ka lawn a, khua chu ka nghak thim ta a ni. Thim thet thet ah chuan sabual si lamah chuan Thawm ri leh sun sun thin hi ka hre ta a, kan ngaihthlak chian deuh hnuah chuan amah chu hmu thei lo mai la, rul lianpui mai chak tak taka chhawl ro lei a tla chunga tleng kual thin thawm hi a ang ka ti ber mai. Amaherawh chu a tak ka hmu miau lo avang chuan eng nge nih ber chu ka sawi chiang ngam lo va. Sachahna hmun atanga han chhuk phah nan em atan chuan ho ka ti ve bawk nen. Rei vak lo hnuah chuan chu thawm pawh chu a reh zui ve ta mai a ni. Ka sachahna lamah chuan rilru chu ka pe leh ta zawk a, zan dar sarih vel chu a ni tawh awm e. Sa thawm ka hriat tak lovah chuan ka sa tur a ni lo a ni ang tiin haw mai chu ka tum ta a. Mahse a la hma deuh ka tih avang chuan beidawn nan hrim hrim tiin darkar chanve vel han thut leh chu ka tum ta zawk a ni. Chutia ka zimar kan thu fel leh chiah chu ka awmna sunhluhawng chu nasa em em mai hian a rawn nghing ta chiam chiam mai a, sunhlu rah chu a tha bawk nen mi chu a rawn deng zawt zawt mai bawk. Ka lo inring vak hman tawh bik lo bawk nen ka silai chu ka thlauh ta a. Chutia a rawn nghing ta chiam chiam mai chu thli nge nianga lir nghing tiin ka vel chu ka hawi kual a, ka thil hmuh chuan min ṭhawng chiang kher mai le. Ka vela thing dang zawng zawng chu a chet hian an che eih lo va, ka awmna sunhlu kung chauh chu nasa taka nghing awm chhun chu ni mai a, engtianga awm tur nge tih pawh chu ka hre mai lo va, inngaihtuah harh deuhin Ka silai ka thlauh si a, hlauhawm eng pawh awm thei a ni a tiin lei lamah chuan chhuk ka tum ta a ni. Ka chhuk tur te chu ka hreh hle mai a, ka ṭan hmun a rem loh lai tak chuan mi chu a rawn bei thut mai ang a tih te chu ka hlau ve bawk nen a tawpah a tawpah chuan lei chu ka thleng thla ve ta mai bawk. Lei ka thlen hnuah chuan ka light ken chu ka nawn a, ka silai chu ka chhar a, chhe lai te a awm em tiin ka nen thuak thuak a, vanneih thlak deuhin chhia chu a lo awm lo hlauh mai. Ka silai ka enfel hnuah chuan ka chhe vel chu ka nen kual a, Engmah hmuh tur a awm lo. Thawm reh deuh thuap chuan mi chu a ti hlau zual sauh mai. Tichuan chak em emin kawng mumal lo deuh zawh chuan khaw lam pan chuan ka kal ta a. Sabual si leh kan khawtlang inthenna kawrh ka thlen thlak dawnah chuan chu kawrh lu lam atang chuan tui luang ri hum hum leh Lei min ri hum hum thawm chu ka hre ta mai. A thawm rit dan atang leh chu kawrh chhengchhiat zia ka ngaihtuah chuan chu kawrh chu kan mai theih a ni dawn lo tih pawh ka hre chiang a. Khaw lam chin hrilh nan chuan ka light ken chu van lam hawi chuan ka chhun kual ta chiam mai a. Rei fe mai chutianga ka tih hnuah pawh chuan chhanna chu ka dawng lo. Ka beidawng chuan ka silai chu vawi hnih ka hmet puak thawr mai a, hlauhna in min man tawh nen chulai a kawr thawm lah chu a ri nasa tual tual emaw tih mai tur a ni bawk si a. A tawpah chuan chulai rama ka riak hreh lutuk chuan kawr chu bih fiah tumin kan kal hnai a, Kawr lan theihna atanga kan thlir thlaina ka thil hmuh chuan mi chu a ti phu nasain lawm tur nge lawm loh tur tih pawh chu ka hre mai thei lo. Kawrah chuan eng thil danglam mah hi a lo thleng lo va, thil reng reng chu pangai deuh mai hian a lo awm vek mai ni. Rang em emin kawr chu ka kan ta nghal a. Ka thil tawn chu ka hrethiam lo hle mai a, ka thauah chuan min man tlat mai ni. Hlauhawm pawh ni se, a hringa hrana inlan leh bei let thei chu ni se chuan a zia tak pawh a lo awm a, engmah ka hmuh lohna chuan mi chu a ti hlau zawk tlat mai. Ka kal leh tur chu ka khawhmuh chu a vai ruai tawh mai a, Ka tha te a zawi zo va, ka ril chu a ṭam hle mai bawk nen. Engtik laiin nge ka tluk a, khawi lai hmunah nge ka tluk tih pawh ka hre lo. Ka harh leh chuan khumah ka lo mu tawh a ni. A hnua ka u in min hrilh danin khatia zan dar kua rik dawna ka silai puak ri kha an lo hria a, sa chu ka kap ngei a nih an ring. In ka thlen hun tawh pawha ka la thlen loh vang chuan mi chu an rawn ngaihven ta a, kawr atanga mual thumna velah chuan kawng thlang lama ka lo tlu reng chu min rawn hmu a, inah min zawn haw ta lo ni. He thil ka tawn hi ka ram vah tan tir lai a ni a, tu ka neih thleng pawha ram vak ka nih avangin hemi hnuah pawh hian vawi tam ka ram vak leh a, thawm leh eng eng emaw pawh ka tawng ve leh nual mai. Mahse, hemi tum aia hlo leh hei aia min ti mang ang tu hi an awm lo va, hemi tuma ka thil tawn hi a hlauhawm bik em em vang pawh ni hran lo. Ka la naupan deuh vang leh tawn hriat ka la neih tlem deuh vang pawh a ni mahna le. Ka hlau lutuk. He thil hi kum 2070 ka thil tawn kha a ni a, a tawngtu han nih chuan thil hlauhawm ve tak chu ni. Dik tak chuan thla leh ramhuai tih vel hi an awm ring lo bur chi ka ni ve a, he thil ka tawn a chin erawh an awm tih hi chiang taka sawi ngam tur ka ni ve tain ka inhria. Kum 2017 ah chuan kan in pawh a hlui ve deuh tawh em avangin lei chhuat a ringin a bang tile a skirting chin block rem ang khan kan sa ve ta a. Room pathum siamin kei hian room khat ka luh a, ka farnu te pahnihin room khat an inṭawm a, ka nu leh pa in room khat an chang bawk. Ka mutna khumawng lamah chuan tukverh kan hawng a, chutah chuan zan laklawhah ka zun a chhuah chuan ka zung mai ṭhin a, mipa hi chu kan awlsam ve hrim hrim a ni. Zan khat chu ka mutna tukverh chu a rawn ri bur mai a, ka phu chiang lutuk chu ka thu chhuak nghal zawk thei. Ka va en dik vel a, engmah thil danglam ka hmu lo va, ka mu leh mai a. Ka mutthilh thei mai lo vang chuan ka meng ta reng a, ka zun a rawn chhuak ta a, mahse tukverh a zun chu ka hlauh deuh tlat avang chuan bathroom lam chu ka pan ta zawk a ni. Enge ka hriat pawh ka hre lo, ka hlau ve tawp mai ni hemi zan hian khua lo vara ka tukverh chu ka en chiang a, khati taka a ri dawt si kha engmah hnu hma hmuh tur a awm hauh lo va, ka hre sual a ni ang ka ti rilru ta vel mai mai ni. Zan a lo thleng leh ta, zan hmasa lama thil thleng pawh ngaihtuah lem loh chuan tukverh atang bawk chuan ka zung leh ta, ka mu ve leh mai bawk a. Zanlai velah chuan chiang deuh tak hian ka harh kawk mai nih chu. Enge ka harh chhan ni ang le? Tia ka ngaihtuah lai chuan ka khumnu zawn pawn lamah chuan per ri tlut tlut thawm ka hre leh ta a. Ka tho kang a, kan ngaithla chiang deuh va, a phun ri bul bul mai bawk. Tunang zan rei tawhah leh nghal chuan tunge ni ang le tiin kan ngaihtuah a, thawm pawh chu insawn hret hretin Kan in chu a kal hual tih ka hrethiam ta mai. Ka mutna zawn a rawn thlen chuan a rei deuh bik tlat zel hian ka hre leh nghal a, a per ri deuh kher leh nghal. Ka hlau deuh chu ka inkhuh ta ringawt mai a, ka vel hi a thi mup ni mai hian ka hria ni. Ka hit chhuak mup mup mai a, ka sa nghal pup pup mai bawk. Ka khawng ti tih ta mai a, E khai, a fuh dawn lo tawp mai tiin ka tawngtai a, rilru pek chu a va han har tak em. Mahse, eng em tawk lo chuan ka muhil leh ta phawt mai le. Zing ka tho a, ka thawm hriat vel chu kan chaw ei laiin ka sawi a, ka farnute pahnih lah chuan an lo hlau khawp mai. Ka pa chuan kan venga mi ang lo pakhat chu a hmeh bel a, dik tak chuan kei pawn chutianga ka pain a sawi takah chuan ka ringhlel ve ta deuh. Chhun lam chu engtin tin emaw kan hmang ral ve leh ta mai a, zan a lo thleng a, youtube ah hla vel ngaithlain ka meng reng a, ka zun a rawn chhuah takah chuan tukverh lam bawk chu pan phei lehin parda chu ka keu chiah mai chu ka thil hmuh tawh zawnga ka duh loh ber mai chu ka hmu ta. Pawn lam darthlalang atang chuan hmai dang var em em mai mit dum vek leh hek duh heh duk deuh mai hian milo melh kur mai nih chu ka phu nasa lutuk chu ka tlu tawp mai a, ka mit vai niang tiin ka han en tha leh kher a, ka reh zau em em mai hian milo nuih vur vur mai nih chu ka hlau lutuk chu ka vai ruai tawh mai. Ni khaw hre lovin ka awm zui ta a ni. Ka harh leh meuh chuan drip hi min lo khai sak a, ka thil hmuh te ka sawi chuan ka nu lah chuan i inkhawm khat lutuk a, ramhuain an ti buai che nih chu min la ti zui. Hemi zan atang hian ka room tukverh ah chuan ka zung tawh ngai lo hrim hrim a, keimahin ka riak ngam tawh lo bawk. Ka cousin mipa chu riahpuiah ka sawm a, tun thlengin kan la riak dun char char thin a ni. A bula kal ve turin min sawm. Ka nulat lai chuan Kohhran leh khawtlangah hian ka theih tawkin ka inhmang ve thin a, kei hi ka nu nena khawsa ve mai ka nih avang hian hnathawktu ber ka ni. Nula lian tak ni lo mai la min duh dertu pawh ka tawng ve nual mai. Mahse, ka nu ka ngaihtuah avang chuan pasal neih chu ka tum lo bur mai. Mipa pawh, hmeichhia pawh ni se kawm thei lo hi ka nei mang lo va, mi tu pawh mai chuan min nel em em vek a ni ber mai a, kan inah pawh tlangval ho chu an rawn riak thin a, mahse, ka thian tak tak te vek an ni thung. Zan khat chu kan naute rual deuh hlek tlangval lian leh sa tha lampang hi kan inah chuan a rawn riak ve a, ka mipa duh zawng tak a nih avang chuan ka lai deuh tut hian ka inhria a ni. Mahse, midang ho erawhin an hrethiam vak lo a ni ngei ang le, engmah chu an sawi lem lo va, hun a kal zel a, chu tlangval pawh chu a riak ve zel a, kan innel chhoin kan induh chho ta em em mai a, a fa hial chu ka lo pai ta a ni. Mahse, min nei erawh a lo duh hauh lo a lo ni. Pawi pawh ka ti hran chuang lo. Fapa neia ka nu chawm chu ka duhthusam ber a ni a, ka lo suang tuah ang ngeiin fapa pawh ka nei ta ngei a, Kohhran leh khawtlanga erawh ka inhmang chhunzawm ta lem lo. Hun a kal hret hret a, ka fapa pawh school kai rual a nih ve tak hnuah chuan ka inhman ve thin laia ka kawm ber chuan pasal a nei a, An lawm ropui khawp mai a, keini pawh min sawm ve a, hlim tak chuan hun kan hmang ve zel a. Mahse, an inneih atanga kum pawh a liam hma chuan ka thiannu chu vanduai thlak takin a boral ta thut mai le. Hriatthiam a har ka tihna pasal pawh chu ka khawngaih khawp mai. Zan khat chu ka mumangah ka thiannu chu ka hmu a, tlang atang hian a rawn chhuk a, ka lo thlir reng a, a rawn kalna chin chu a eng nghal pup pup zel a. Mawi danglam tak a ni. Ka lam pan chuan rawn kal zelin ka bula rawn thlen chuan ka awmna chu a nuam lutuk asin. Lo kal ve rawh min lo ti a, ka banah min lo chelh a, kei pawh chuan zui ve mai chu ka tum hman. Kan kal dun ta a ni. Mahse ka hnung lam ka hawi chu ka thianpa ka kawm ve thin tho hian Zui suh, lo kal rawh min rawn ti a, ka ngaihtuahnaah chuan ka fapa leh ka nu chu an lo lang nghal a, ni e, ka zui che chuan ka fapa leh ka nu an ngaihtuah awm lutuk ang ka ti a, ka harh zui ta nghal a ni. Ka harh ta chu ka thiannu min dawmna ka ban chu a lo hit mem mem mai a, kha ka mumangah khan zui tak tak ta ila, khawvelah hian ka awm ve tawh pawh ka inring lo a ni.